ka video masa khanin aizola tanga Silchar kan kaldan kha karon tilanga Silchar train station kan thlen nu atang hianin karon tilang le dona ni hei train a kan chuan dan rela kan chuan dan sang sang te kha karon tilang dona heti hianin kan time pass dan kan hun khoral nan kutin te boite nen kan han in che ani han nuam ati zong takin ka kutin hi ka cheitir ve thina heti hian kan kutin te kan han in che ya tlaya aizola changkhanin Silchar kha chonu lampanga kan thlenga dar ni le ti velanga khan kan thlenga ti chuanin tlaidar li le chan ve changhen trainin kan chhuak ani heti hianin rela chuan hi nuam ka ti topa zin na renga hianin rela zin hi nuam ka ti berania chanchu khothlir hi anuama hei tu na kan huang hianin mun nuam tak tak le moi tak tak te hi mu hi a ol bi ka anuam ka ti bera a thei sam chuanin rela zin hi ka du thina ni thona ti chuan kan thlok thwa ka eng ma tak tak hi mu thei ani lova rel hi chuanin hei ti hianin nuam dewin hun kan mang theya chuwang chuanin rela zin hi nuam kan tiatin ba ka boite hi thona te chuan a zin ve to a maro chu rel hian voi khan ma ala zin lo wangin atun sha ve shim shim tan kan du bok a ti hianin Silchar changin New Jalpaiguri kan pandon ani tlaidar li le chan ve vela kan swaki zan khwa in kan chuang dona zana te chuan ti khan kan lo mu hil thei mai don ta kan zan khwa kan chuan nuwa hian atu ka hian dar khat atu chhun dar khat atanga dar ni vela New Jalpaiguri hi kan thling mai dona arei lova tin train chuan ha thlak tak ani lem lo boka chuwangin nuam kan tia hei chuanin hei hi ka thlak hlel berania kan zin zong zong ka thla hlel ber jinga mi ani train a chuan hi ti hian khothlir pa in hla han ngai thlak wing wing te hi ka du thu sam thin ang kha nia ka du thu sam ka ti hlotling ani ti hianin zin reng chuan a thei sha chuanin rela zin zel hi ki chuanin ka du ber ania ti hian hun nuam deuh kan thlir a tuna video ka ronda chan po hi ani na taka chuanin in thlir ve du karin piala ma ke ma hianin hetia han thlir le atan te nakin zela han en le tura tan te hian ka du ve shim shima heti hian amairo chu hetia rel te hi andar thlelang te duang tokin lo file lova han ti file don pu in a file tok thei lova apon lama changte ti file thei ani lo wangin fia lutuk in alang lo ani mai theya in lo sha thiam na kha kan handi latin video sang sang te kan handa amma in e siam lam pang itiang tingi cholem ni ti te mi ron zo thina ka cholwa kala chol don chuang lova thian zara kan da manga e siam lam pang te po kha angai ngor lo deu lekina chi shan te po in kan la ti theizel tura ngai langin ke ma hi ka buai em wangin ka YouTube lampang hi ka boy pui chalei thei lo china program sang sang te kalo nei ve china wang hianin thei ang tok chuanin ti han ka hun ola karon ti vezel china ni ti khamin lo sha thiam pui ulangin min lo sha sak ulang ti han hun moin ti ve me hi moi ki thei le to kan train station sang hi heti hian kan pal tlang ani a thei sam chuan mut thuk lo te ka du a ke chuanin hetia khothlir hi nuam ka ti wangin mut thuk lo thei sam kha ka tum china tin video te po hi anin omlu tu kha kalau ve thowa mai ro chu ti hianin mun poi mo le nuam ka ti ang chi ang kha chu karon da lang ve du a in lo en ve du te kha karinga heti hianin ke po in nakin zela kala thlir reng turani Silchar chang hian New Jalpaiguri kan pananga New Jalpaiguri train station atang hianin Siliguri kha naite ania kha kan pan dona chuta chang chuanin Siliguri chang chuan Darjeeling kan pan le dona ni Darjeeling hi kan zin na chun tur pakhata chuanin kan pa le khazir na chin ani a martha pa le khazir na chin hi ani a college kal na chin te ani ba ka college kal lai te po in zirtir tu te ani china zirtir tu na atho na mun te po kha han mu ve kan sa ka mun chang kang takte han ni ani kher lo ani po in kan mu chak
em te zinga mi kha ania tun chuma hianin marthai po lo lian ve to hanjin kwal pui te po angam ve to wangin kan hankal ania hei nuam hi ka tilut to kani ke ma hi January tha mai khanin ka pa ka sun wangin hetia hanjin khothon te hi ka chak lu to ka kan pa in engkim alo boy pui fel ka kalom to pani hetia borak thar han ton te hianin ke mani hi min ti hadam ve china kha ka thak lil e me mani a tin asen so te po hi how tak lu to kha ani shan lwa soi to angin kan pa te university a tho pui te le anaw te honen kan jin ho kha ni atia arwala han kal hi chuanin tlemin kan sen so te po kha alo tlem ve shat china khatiang kha ani a kan du thu sam tin chu ba ka mun la deu hlek te kan panawangin tin kan wak kwal na sa khatia kha chuanin thuroi pui nei hi alo ti chi viau kan tia kan zong chang viau ani tihan mun sang mun nuam tak tak kan paltlang te hi lo thlir vezel ula kan enzel don nia moi lom te mai nia heti han kan kalzela tun chu ma hianin ka video masala ma te chuan ka soi to a kan pa chan pa ani nei po an in a chian in chan ton an bes kha Henry kha kalvia fa pa Felix hi ashwai ve ni boite ni pon in kom nge to panwa man ti a tin a kho har thak lawa an mani pani tan po hianin a lo ti chi lu to ka lo shwai dun hi anwa man ti to pani ti hianin an hun khoral na tur te kha an lo zong ve zel ani he thing pui huan kha kan pal tlang hnim lu tuka a mu nom to pa achan chu motor tlan chuanin kan hu chiang lawa he kong sir mai ani wangin a mu chian thei lawa train a hi chuan tlemin hetia alo san deuh hrit awang hian kan chuk enna a mu nom tok vel cha thina thlona point kalila hetiang te chu han hu thuak khani me a chiang lawa rail hian a chiang bera zin chuan reng reng a hian rail zin hin wam ka tibera ke chuanin ka thlak lel ber chin ania pathian zara kan dam mani a kan zin le zel ani po in rel chuan theina angchi ani hi chuan kan hunte kan uilu tukte ani lem lo chuanin zin thei zel kha ka du ani rel hianin hei amoi zia hi mo ka thlir ngoi ngoi ni hei ka thak lel ngoi ngoi ani a ke ma hi ka inlom pui ta train zin don hi chuanin hei hun nei te lo ngai ve lu tu ka hun in pek te hi lo ngai ve thina ti hianin nuam ti deuin kan kalani etia kan kalpheina hian Brahmaputra leihi hemi Brahmaputra leihi kan tlanga an leihi alian khop meya tui tamlo lai te ania he kan zin ni hi March ni som pakhat sang hi som hi pali kha ania khwatle min alo vote deuh leka tuna hi chuanin etia video te karon da hun hi chu mei thla lo ni der to a voina mei thla thlai hol kan thleng der to a thani vel lai lo liam to ni chu video te poi ka da harin ti mei thea ma ro chu soi to angin ka boy ve thin lut to ka heta YouTube channel te hi an boy pui vak hi ka man lo de le thina wang khanin ka hun ol ka man hun kha karon zong ve sham china min lo she thia bulangin e siam lam pangte po kha kan la ti ve zel don ani kan da manga pathian in remati nge yerin oma ti hianin hei lei kan tlang chung reizia hi in shime yam ti hian le changa thil lang zong kha in lo mu ve ka do a thui deuh hlegin ka ron da ni hi
tihan zan kwa kan tlan nuwa atu kha angkha alo ni to a he etuna kalak hi chu march ni som pani kha alo ni to ani breakfast le lunch te hi han thliar shan arim lo the tu mi zo chu kan thil e dan hi boi thlak em hi lunch a hian ti hianin kan hun nei dan te na zir lo wangin kan khai khom veka boi te po in dan thil la e ya nuwa pe chanin felix an vazoma felix an yen e du na ti hian an the ang tok tok in an e ve ni e tir sham sham ka kan du si ya mar thai chu fe a fel ve na cho he thil kal na mun pia nga e tur hi in adjust thiam ve lu to ka hi lom to pa kan hun pai nan card playing card te kan ti ve la ni sar te ho nen anwam ka thiam zong tak kha lo ni ve mo ti hianin kan tlan ze la thing pui hwan chan nem tak mai kan tlan pe la kan tlan le wang do na ni chot nu her alo ni chana heti hianin dar khat achanga dar ni inkar vela hianin New Jalpaiguri train station hi kan thleng ani an train station po alo lian khop maya NJP hi chu an train station po alar ve khop mai an train station hi lar ve khop ani atin lian khop maya kan kal du na mun khawa thleng tur khan motor kan chuan du na mun wa thleng tur kha kan pan ve wang ani thui re ulu tuka kan inkeng ritsia chanchu thomno thi ken ni mangai re ulu tuka kan kalna tur kha khovo ta vura ma kan kal don wang khan kan inken nem kha angai sia tin thasik thomno re hi chu alo te ru tuklawa suitcase te hi alo khat ul re ulu tuka kan inkeng lian viau chung hianin a boi thak ve lu tuka ni ti hianin train station atangin travel agency te kha kan pan don ani travel agency te hianin kan motor tur min boi pui ba ka Darjeeling kan pan don ani ya to na hian Darjeeling kan han thlen na tur te tin kan thlen na mun atanga kan kalkwale na tur ang chi te kha an lo in link ve zela helai mun atang hianin NJP atang hianin Siliguri kan pan don na Siliguri va pan tur pokhan motorin va kalle phut kha nga ya ta hianin helai mun atang hianin Siliguri pan na tur motor kha min lo ngai to sak phot nuwa ti ha kan han boi pui vela kami kan boi pui nuwa khanin Siliguri chang khan Darjeeling pan le tur kha kan ni a kan kwal deu do ani akal dan hi ata vere ulu tuka klema infit ve deu lek te po nga ya tia hi ka chau ti deu nei chiang tan ka chanin kan sin dan hi ati chi wak lu tuklawa fit ve de hle ka ngai ni ti hianin NJP chang hian Siliguri kan pan phei ni tle relo te tlan ania relo te ya kan thleng phei do na he ti hian an mun bel te hi in lo hu ve tan khan ka ron ti lang ve ni ti hianin Siliguri kan thleng phei anga Siliguri chang hian motor dangin Darjeeling kan pan do na chu ka video dot le hianin a sei lu tuk lo nan ka ron ti le do na min lo thlir china wangin in zawai chunga lom thu karan soya video danga kanin mule don nya